Hei vawiin chu bawihte nen changkha te kan vai anga thlai rah awm chhun te kan vai dawn a ni hei. Ti hian in lo chep leh ringawt taka bawkbawn kung hnah te hi maw ui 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 mak thei e ti hian lo tel ve zel kha a duh avang khanin a hna tur kha kan siam sak a basket a han thun mai tur kha ti hian kan pe chhawng zel a nuam kha ti ve em em a ni maw bawihte hi a taima dawn asin aw a nu thu awih bawk si ti hianin. A lawh te kha kan lawh tir ve a maw ui ka duh aiin ih ka lo vai har deuh a lo hmin tuar tawh a a chi tur pawh ka la leh teuh tawh a ah tihianin pickle kan siam dawn a ni maw changkha pickle kha tui lutuk tak mai khan kan siam leh dawn a ni tihianin a hmin hi a lo tam lutuk a hei lo hmin deuh tuar tawh a ka ui khawp mai a. Umm tikha chuanin kan vai zo dawn tawh a tihianin ah amah hi kan lawh tir ve nge tihian nuam an ti ve maw naupang pawh hian tihianin kan lo zo ta a tihianin hmu thil dang kan vai leh ang a heti zawng hi kan vai hei a hmin te nen hianin maw tunah chuan an hling hi tlem te la awm a awm zeuh zeuh a ka zuah ho hei hi vawi khat chhum vel kan lang a hei. Ka hnung zang thei lo lang kur kur ka nih hi hei hei ka an hling leh ahh ih enge ka an khapui pawh an lo in kung kaih insuih nghet nasa lutuk hei pawh hi ka thliar hran a ngai a kuangkuah pawh hi hei sang lutuk a zam vek a nih chu ka kuangkuah te ang te hi maw hei a hling hi ti zawng hi ka hmu a. Tla khat chu a nih ve tho hi. Chuanin fangra kan lo leh ang tunah chuanin fangra kan lo ang a, tihianin fangra kan lo leh ang a fangra hi tauh te ah ah saum nena ball te pawn a tui em em a heng zawng hi kan lo leh a, hei ka kuangkuah hi maw tha hmawr hmawr lutuk a nih chu. Bawrhsaia be nen ah an zavai khanin an leng za siau siau mai a ni maw hei kuangkuah hi. A tha lutuk a kawl pasha hnah te pawh a ang tawh zawk a nih chu maw. Tunah chuanin ah ka changkha hnah leh ka an khapui hnah inkung kaih nasa lutuk in ah in tawn bet kual vel maw inthlah hlei thei loh kha kan pawt then dawn a ni hei. Ka an khapui lah hi ui hei ka sih tawh hnu pawh a zam chho vek a hei ah changkha hnah hi a te zawk ke ti lo hianin a zak lo reuh khawp mai a hei a zam chhilh vek a nih chu ka ka an khapui hi maw hei an khapui hi Aaron a pa favourite a nia hei hei ti hian a zamna tha deuhin ka siam tha leh dawn hei eee lo inkung kaih nasa lutuk tih ngaihna hi a awm lo hei hei hei. A ti ngei na awm lo lutuk a sakawr bawk chiin ka chep bung tawp a helamah hianin hei ka bawkbawn lo rah ping pe leng ve a heti hianin chi hrang hrang bawkbawn hi chi thum in ang lo thah a hei a bial chi a sawl chi te ahh a sei deuh hlek chi te kha a ka chin pawlh a hei a rawn rah thek thek tan a maw nuam khawp mai tih hi chuan hei hei a rang a nih chu mak tawp hei hi. A tui tur ah ngai ang bai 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 a thlak ah maw eng zawng hi ka bawkbawm pawh a rawn rah chhuk chho kual chho tan vel a tiang vel hi a ni tiang vel hi thei kawi ngil ngil in an rah ve thliah a nih hi maw umm hei ka an khapui lakna kha en ro. A phelh sul mai. Nakinah a zamna hi tlai lamah ka siam ang that deuhin ka khawngaih lutuk ka pawt bung tep a ni hei ei ei ei. Hei amah pa hi chir a lo khawih leh tunah chuan bihlawi rah lampang kan check ve leh thung ang aw. Hei ka bihlawi pawh eee lo rah turu tara leh tawh lutuk a nih chu maw. Nuam ve em asin maw mahni kawt kai mahni kawm char a. Thlai rah duh zawng han ban han lak zeuh mai tur han awm thin hi chu maw a nuam dangdai lutuk tih hi chuanin kan chho tawh anga a then kan lo a then kan lo lo bawk a behlawi rah pawh hi ka lo rih lo mai ang ti hianin kan dah hrih lawk ang a kan chho tawh dawn a ni maw.